Hlauh nei lo pasaltha khawtin thanga bungthumna ziaktu Seraf Pachuau Thangte Chuikham chu Lalpa hmu tura chhuakin khawi dang mah kal lo chuan Lal in lam chu a pan ding nghal nal nal a. Lal in a thlen chuan len luh te a han dil a, tlangau pa in lo chhawn vatin, E lo lut rawh, kan Lalpa pawhin a lo nghak reng tawh che nia, tiin an inhruai lut a. Upa ho pawh an lo kim thap tawh a, thutna tur te an kawh hmuh a, a thut fel hnu chuan Lalpa chuan aw han thian kharh kharh a, Hei Thangte, ka nunna min chhan tawh a, i chungah hian lawmthu pawh ka la sawi lo va, a hmasain i hnenah leh ka upate hriatah hian ka lawmzia hi ka hrilh duh che a ni, an ti hmasa te te a. An ngawi leh det a, chumi piahah chuan hei nimin lamah duhlian lam atangin palai hmel kan hmu hlawl mai a, an pasal tha Liankima leh a nau tlangval pakhat tual thih thua lo kal an ni a. Thangte chu ngawi ngal mai a, Lalpa chuan sawi zawm lehin an sakah sa it avangin an hnung lam atanga beia mi pahnih lai i thah hnuah i tlanchhiat san leh niin thu an rawn thlen a. Mithi chhungte lam atangin lei chawi turin leh ngaihdam dil tura phut i ni a, heng thil hi a dik meuh em? Enge sawi tur i neih le? an ti a. Thangte chu melh deuh hrawk bawk a, Thangte chuan. Lalpa, thil dik lo ka ti a, ka tisual a nih chuan lei pawh ka chawi mai ang. Hrem ka ngai anih pawhin ka thlan che hauh lo vang, mahse hei hi ka thu chu ni tiin a sakah atangin a insawi tan a. Liankima te nen an boruak zawng zawng chu a hrilh fai ta leng a, Lal leh upa te pawh thu dik an hriat rual rual chuan an thum ta hak mai le. Chutah upa min chhing rual a lo tawng ve leh in, Thangte, chutiang nia thu dik i sawi nih ngai chuan lei pawh i chawi lo vang, ngaihdam i dil a ngaihna pawh ka hre hek lo, Lalpa rawn ti tiin a ngaihdan zawt pah chuan Lalpa chu a han melh a. Lalpa pawh chuan, Ni e, Thangte, i thusawi hi a dik a nih ngai chuan ngaihtha tak khan lo va haw la. A tul ta a nih leh kan rawn ko leh mai dawn che nia tiin a ṭin tir ta a. Lal leh upa ho pawh rorel nghalin palai lo kal leh phawt sela, heti maia kan khua leh tuiten dawt avanga lei an chawi hi kan rem ti tur a ni lova, a tul a nih phawt chuan thudik ṭanin kan ral raih mai ta lawng tih chu an thutlukna a ni ta a ni. Saimawia pawh Thangtea Lal inah a kal tih hriain Lal in kawtah chuan a lo thu ran tawh a. Thangtea Lal in atanga a lo chhuah ve leh chuan eng nge boruak tih a lo zawt ve nghal vat a. Thangtea chuan an chanchin te chu an sawi zawr zawr a. Saimawia chuan, Uai, ka lakah zep i lo fangah ve. Chutiang thil lian te chu engvanga ka laka zep thei nge i nih le? tiin an vui viau nanga chutiang lam sawina hun a ni lo tih hriain In lamah chuan an inhruai phei leh ta phawt zawk a. Chumi zan chu Thangtete chhungkua pawh an buai map ap hle mai. Lenghawn ar a khuan hnu deuhah chuan an thian dun chuan Zawlbuk lam lawi turin an kal phei ve ta a. Zawlbuk an thlen chuan an lo la meng thap hlawm a. Upa fapa lai veta intivei zet mai thiante kuta rul kaw zen ching Michhia leh hnuaihnung zawk te hmu sit ching tak tawngkam varak tui thiam zet mai. A chem aia tawngkam a hriam an tih zawk fo chuan Thangte te lo lut chu. Kha, kan thang hmelchhia chu kan khuai ti hming che hle mai a rawn ti ar ar a. Thangte chuan chhan pawh chhang lem lo chuan a ngawih san mai a, a thianpa Saimawi zawk chu a lo ter leh at tawh. Laivet thudik hre hmasa lovin tawngkam cheh mai mai suh tiin a lo khak a. Chu tak chu inti upa fapa tan chuan veng hmawra awm ve satliah ina a zilhna chuan a ti thinrim ngang mai le. Rawn inper tho at mai a, a thuihhruai te pawh an rawn tho rual thawt bawk a. Laiveta bawk chuan, Uai, khalai uicho chuan thudik hre lovin a thianpa a lo tan ve zawk em ni? Uitang bauhna zawng kan bengkhawn kher lo a nia tiin nuai chhiah tak mai chuan a rawn ti ve leh a. Valupa zinga chuan boruak a dik dawn lo tih hriain a rawn khap dai ta zawk a. An mut fel hnu pawh chuan upa fapa lai ve te chuan Mei nei tak tak chuan a la tawng khum reng mai a, Thangtea ngaihdan a pel tlat. A tho lawk a, Laiveta puan venah manin kut khing khata chawi chhovin zawl buk bang den nan a hmang ta reuh mai a. Laiveta pawhin tawng tam lutuk pawizia a hre chiang ngang mai le. A thuihhruai ho te pawh chu an rawn inpeih leh at mai. Mahse, Valupa ho chu rawn inrawlh vatin Laiveta chu an zilh a, Thangte pawh an zilh ve bawk a. Chu zan chu an hmang liam ve thei hram a, Thangte hi engtiang chiah chak leh che rang insual thiam nge a nih a, engtiang chiahin nge an khua tlang lam tan a pawimawh tih chu an la hre thuai ang. Duhlian lam pawh an beisei huna lei chawi tur leh ngaihdam dil tur an lo kal tak loah chuan Palai te intir lehin tlang lam lal inah chuan thinrim eng phiarin an inkawk sawk sawk ta mai. Chutia dik lo zawkin dawt hmanga thiam chan tum an rawn nih chu Lal Sailo Liana ngaihdan an hek lo le. Thu tha in a daih zo ta lo. A tawpah chuan in ngam ngam ka ngam. Thu dik tan ngam lo khawpa Lal dawi zep ka ni hleinem. Tunah hian kan khua atang hian chhuak vat rawh u. Tunah la la hian a nih loh chuan inchungah eng pawh thleng se in cho chhuah a ni ang tih chu a thu tawp a ni ta bur mai le. Chutah zet zawng Dawlian lam palai te pawh awm zui zel chi a ni tawh lo tih hriain thinrim tak chung chuan haw ve ta a. Lo sul haw hun velah tlangval ram kal leh feh haw in nula ruang an rawn zawn haw chuan Indona dar a khawng ri tih chu hai rual a ni ta lo. Upa fanu Lianmawi khawkhat nula fel leh hmeltha tlang thang ve hat khawpa hmeltha a ni a, chutiang ang han ti duh tur awm ang chu Duhlian khua palai lo kal te bak an ni lo tih hretu vek an nih avangin tlangval ho chuan umzui an duh viau va, mahse an lalpa in rorelna felfai zawk nen. Nakinah ruahmanna tha tak nena khawruna hmeichhe chak lo zawk chungah pawh hleilen duhte chungah phuba laka thungrulh ngei chu a tum tlat zawk a ni. Tlangvalte pawh umtir lo a ni reng a ni. Thangte leh Saimua pawhin Duhlian ram an lut ve der tawh a. Hmanhmawh taka kal an ni bawk a, umphak mai an inbeisei tawh lo. Mahse, an lu erawh hawn let ngei an tum ve tlat thung. Khua a lan theihna atanga khua an thlir chuan an ral muang hle tih chu hai rual a ni lo. Rei vak lo an hahchawlh hnu chuan hmanhmawh em em tawh lovin khua an nghak thim ta a. A khawthleng te leh chankhan awm thei te leh luhchhuah theihna awm tur ang chi te enkawl thuak thuakin inhmuh lehna tur an tih hmun an thlen leh ve ve hnu chuan lenglen ar a khuang al al tawh a. Chu zan thim hnuaiah chuan hmeichhe awm nem zawk pawh dimdawina nei hauh lova hmaisa a thil tha lo titute rulh leh dan tur chu ruahmanna tha tak an mamawh tih an inhriain an benga an hriat tur mamawh te chu tharum hmang lova chet chhuah an tum ta zawk a. An khawluhna bul sah lamah chuan an khaw nula khawngaih thlak tak mai lu chu an lo khai then nawlh nawlh a, haw lama lakah tiin an la thla a, an dah tha ta rih a. Khaw chung chu an pen lut a, a khawthleng chu rem em em hran lo nangin in sak dan leh an inrem danah erawh ruahmanna tha tak a ni tih pawh an hre thei. Zawlbuk pawh a te chhe lem lo, in zanufa chu a nih ngei a rin thiam nghal mai thei a. Zawlbuk pawh pel phei zelin lal in ni awm taka rin theih tur in lian tak mai chu a lo eng at mai a. Kawmkar lam panin in hnuai lam bel tawh zawkin in hnuaiah zel pheiin lal in chu an thleng ta a. In hnuaiah Duhlian lal leh upate thu leh hla ngaithla a rei tawk fang an thut hnu chuan chhun lama an boruak tawn chu sawi chhuakin, An hmeichhe thah chungchang te sawi chhuakin that tha mai lova an pawngsual hrep dan chanchin te hlei hlei chuan inhnuaia awm thawm ngaithla reng tute thian dun chu a ti thinrim kher mai. Saimawi phei chu a insum leh thei tawh lo. Thangtian a vawn beh tlat avangin an boruak chu a hun hmain a lo hlauh a ni. A tawp a tawpah chuan an thu hriat duh ber an hre ta bawk a, Duhlian lal chapo tak chuan upa te leh tlangval te tlanglam lal in atanga hnawt chhuaktu chu nuam sain in hun in hmang lovang ti bul bul chung chuan favang awl len thla det tirah tlanglam khawruna a puia nawi a lian a te A tar a zura thah chimih fai vek a, khaw pawh hal dal vek tur tih chu a thutlukna a ni ta rup mai le. Thangte te thian dun pawh an hriat duh ang ang te hrekim thawkhata inngaiin an khaw nula hmeltha Lianmawi lu chu akin an khaw lam pan chuan an haw ta vang vang a. Tlanglam lal inah chuan thinrimna mei thelh mih rual loh inmung mek chu khelin Lalpa leh upa te an lu hai mam mam kher mai. Thangte te thian dun thu hawn erawh in beiseina thar siamin an rawn chet hma ngeia chet lak chu an tum thlu ta a. Chumi zan la la chuan tlang lo auin tlangval ralkai thei chin zawng chu lal in kawt zawlah kalkhawm tur tia auin mipui pawh an kim hma ngei mai. Chutah Lalpa chu lo ding chhuakin an boruak leh duhlian lamin run an tum dan leh chumi hma ngeia va luh chhuah tur a nih thu te a han sawi zawr zawr a, chumi hnu ni thum inbuatsaih nan kan hmang ang. Nilihna kan va luh chhuah tur a ni ang a tih meuh chuan tlangval thinrim Lalthu hmu hmasa lova chet chhuah ngam lo te chu an puak keh ta, an au rual ta thup thup mai. Lalpa chuan kuta zapin mipui pawh a ṭintir ta rih a. Ni thum lai mai a inbuatsaih hnu chuan an inpeih tawh khat ta. An nilihna tukah chuan Lalin Kawtzawlah chuan tlangval ralkai thei chin chu an kim leh thap tawh a. Lalpa leh khawnbawl te pawh an lo ding chhuakin vawiina kan thil tihna chhan chu kan hre vek tawh a. Vawiinah hian pawisawi lo te leh hmeichhe awm nem zawk te pawh dimna nei lo leh mahni hmasial vanga midangte dawt a puh a hlawkna tel tumtute dik lo taka nungte tukzal tur hian keini tlanglang tlangval te hi khawi hmunah pawh ni se kan ding zel ang an ti chiah chu an haw haw hluah hluah mai. Chumi hnu chuan va kal ta ula hnehna changin lo let leh ula mahse tar chak lo leh hmeichhia te tlawm avanga inpe te chungah reng reng kut inlek tur a ni lovang tia thlahin an tum ram duhlian khua pan tur chuan tlangval phuba lak chak avanga thisen tuihal te chuan pheilai an vawr ta sang sang a. Ramriah chuan Valupa Rilina chuan fuihna thute sawiin ral ramah mahni rilrua awm ang ang thil tih ringawt te a tha ngai lova, Valupa zai ngai tur tia inhrilh nawn lehin an thlansa te a daih deuh hnu chuan kal zai an rel leh ta a. An kal zel a, Duhlian khua pawh a lang ta uar mai. A hmaa kalkhan leh luhkhan vel lo thlir thlai vek tawhtu Thangte te thian dun chu an pawimawh viau ta ve ang le. Thinrim luat avanga khaw en laia luh chhuah mai duh tu pawl an awm nawk mai a. Chutih lai chuan Thangte te chuan inthlahrung takin Valupa te hnenah thusawi an va dil a. An dil ang chuan an lo phalsak a, tihian remruatna tha tak nei lova kan pawng beih ringawt chuan kan chan a chhe viau thei. Tin, en laia kan va luh chuan thil awl ai lo tak pawh a ni thei bawk avangin hmanzana kan lo enkualna zarah pawl thuma inthenin pawl khatin zawl bawk bei sela, pawl khatin lalin lo bei thung sela, chumi pawl chu kawng pangaiah lut phei sela pawl dang pakhat chu chhim lam atangin rawn lut phei thung sela. Chutiang anga kan hual beh chuan kan tuam kim thei ang tiin rawtna han siam ve thung a. Rawtna tha dang a awm tak loh avang chuan Thangte rawtna ang chuan pawl thumah inthenin zanlai pelh hretah khua lut tur chuan khaw lang theihna atang chuan khua an nghak thim ta ringawt a. Zanlai ar pawh khuang ta al al a. Valupa Riliana hovin Zawlbuk an luh chhuah ang a, Thangte hovin chhim lam atangin an rawn suat phei ve thung ang a, Saimawite hovin lal in an bei ve thung dawn a ni. Chutianga an insem darh hnu chuan mahni bitum lam theuhah kal nghalin Valupa Rimawia te pawhin Zawlbuk an hual thap tawh a, Saimawia ho pawhin lal in an hual ve thap tawh bawk. Zawlbuk bawhbelah chuan silai te an chhawng fur tawh a, Valupa chuan, Duhlian tlangval te u, thawh in hai e, tlanglam val ten kan thawk khalh che u ania, a tih hnu chuan silai chu a puak ding nghal zawr zawr mai. Natuar thuam ri in a zui nghal zat a, rawn tlan chhuah tum te pawh an lo thal hmiah hmiah mai. Silai muthunna hman awm tawh hek lo. Mahni hming chhalin chem an inkhak ri ṭek chhuai chhuai mai. Chutia silai a rawn rik tak thutah chuan Lalpa te pawh rawn harin run an tawk a ni tih an hrethiam nghal mai a. Valupa Riliana ho te pawh an kam ve tawh hle mai. Saimawi te pawl awmna lamah theih tawpin an rawn nawr chho ngar ngar a, tlema tlemah an che sual teuh hle mai. Mahse chhim lama kal pawl Thangte te an rawn thleng hman hlauh mai. Thangte rawn thleng chu Duhlian tlangval chu an hek hiau hiau hle mai. An hual bet hneh ta kher mai. Chutia an kar cheh takah chuan Lal leh Khawnbawl te chuan kut an phar ta a. Duhlian tlangval ho chu Lalin bul kawt zawlah chuan an khalh khawm a. Chutah Valupa Riliana chu Lal luhka lamah chhovin mipui hriat theih tur chuan vawiinah hian thudik hai chhuak tura rawn kal kan ni. Tin, chumi piahah chuan an farnu rawng taka an chunga che te thah a nih dan leh anmahni zawkin tlanglam run an tum dan nen lam chuan a sawi ta a. Mipui an thawm huk mai a, chutih lai chuan Duhlian tlangval pian tha thelh thawlh a hmel en reng reng pawha chak tih hriat tak mai chu rawn au chhuakin, Ka thianpa Liankima in thah hnuah hetiang hian dawt a hekin hetiang hian in rawn che a, thudik chu ka hmaah hian a ngamfa chuan rawn sawi ula tiin a ding ta teuh mai le. Awle, kha zawng kha tun tum atana kan tihchhuah theih chu a ni e.